technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni soma ti chua action movie monom mai The Warrior's Way ti chu kan thlir hole donani movie in trend na chuan yanga chu a samurai chem nen run langin apia luk tu atang chuan mai tuam thahnem tak an run chuaka mase chumi te chuan yanga chu an ti jam ei lo zama hnekin olsam le rang takin chungmi te chu alo tukdol vek maya chet po an cheve man lo shim shimani ti chuan an master nen in machon le in engma soilo chuan an in bele ngal chhuai maya vane ithlak takin yanga chuan nena achang lo maya ti chuan chemve thiam ber alo ni pha ta ni yangan bom pakhat a han hon chuan a chunga me Naute hi alo renga chu Naute chu a mel ma te thla chun ni to in chu a mel ma te chu kumzanga kalta achanga nam angzonga an lo in do pui to te an ni a chu an in mel mak na ti top nan chuan chu Naute chu a tha langa yani yanga chuan a chem chu hum ranin Naute chu a han en wangwanga ami son chu ti hlotlin nge yatum ma se Naute nui mel du tak chuan a rilru ti danglamin ami son ti hlotling talo chuan khonga ina chu alantir ta zoka Naute chu la in a shwai ve ta zelani chutia thamuang taka an kallai chuan yanga hnampui set flute te chu an run lang hlol maya Naute chu ti hlum nge yan tuma vangin yanga chuan du lo hle ma se Naute ven himnan ti in a hnampui te chu hre tak chungin alo that ta vekani ti chuan in no puar turin khopakhata an chola chuta dor nei tu nu tar ve to tak mai chuan vapan hnain yanga chuan a hmaya chopstick chuan alo chun ngal zot maya Peter chuan Naute chu tha atumani ti yanga chuan alo hrethiamani a in no puar zo nu chuan dor chu halin a kalsan le ta a ti chuan reife an kal nuwa longa chuang le in a thian hlui mun hlata ka om chu va mu atuma rei tak an thang nu chuan thalera khopakhat chuan va thleng ta a chu khwa chu khothlang lama omani chuta chuan mite pakhat 8 bola chuan lom takalo chonin yanga po in a thian pa smiley thalak chu mu tira chu vele 8 bola chuan smiley chen thin na chuan roi ngalin yanga thian pa smiley chu athi dai to thuwa shilani chuti lai chuan yanga master hlui le an nam ho tu pa ber ni bok chuan yanga chu asipai then khatenen an lo zong ve mek bok zana chuan Naute tap chu abang thei reng lo maya yanga chuan ti ngaina a shelo hle chuti lai tak chuan me che pakhat hian thing hmanga siam chem nen chuan aron be thuta chunu ming chu lini ni in yanga chu smiley an alo soi thin a thian nge kha ani ti a hriat nu chuan thatakin a bezui le ngala Naute chuan mingala neilo ti te a hriat chuan lini chuan Naute mingatan April ti chu a phua sak ngal ti chuan yanga chu in rem siam na nei puya tumta a chu an in rem siam na tur chu linin yanga chu Naute en kol dan tur a zer tiranga ti chuan a ezon na in suk chu yangan apui ve thung donani yanga po chuan alo rem ti ve maya atu ka chang chuan na chu thok tan ngalin a customer ma saber te chu anron langta a chung tle rol te chuan thata ka dor mai lo chuan tong kam ngei om tak takin an tong khum sia maya yanga do theina chuan atlin lo lek mai vane thlak takin 8 bola chu aron lang man hlawa chung tle rol te chu a no bo sak ta vekani ti chuan April chu pomin yanga chu khwa afan kwal puya an kho chanchin rang le an har sat na to thin te chu shil molin kumtam tak liam ta kha chuan an khwa a sarkas te chu an lar thin hle thule chungmi te wang chuan an khwa chu alun em thin thu te asoi zela ma se ti top ani tak nuwa an khwa are tak em thu te le sarkas thren khat te chuan ngayan ole theinan thei top chwa ma se khodang mi te chuan an khwa akal chu an hloutla to thu yanga chu shilani ni aliam zela yanga chuan anuna chuan zirtur tam tak ala ne ani ti te chu she chuak ve zelin chu hmuna chuan mi pa ngai anga nun chu azir ve zela ti tur ang te chu ati ve bor mai ani chu tiang chuan mel hriat po asiam ve zela nuam po ati ve to hle
zoi muangin anun hlui tual tha hmang ani na te chu kal sanin a rilru pawh a danglam hret hreta thlamuang le hadam taka nun hmang chho mekin chutiang nun chu an i ve thei pawh a ring phangai lo hrim hrimani nikhat chu linin thlana kala pangpara da chu a hmua hria chiana chak em awang chuan 8 bola chu zon vatin 8 bola chuan lini chanchin lungchhia thlak tak mai chu alo hrila kum enge muzat liam ta a an khwa thi chiat ani ma chuan ben pakhat outlaws te chuan an runa chumi tum chuan lini chu an ho tu pa mutpui turin an mana van nei thlak takin lini chu tal chuakin pona atlan chuak ngala ma se outlaws ho tu pa thin rim lutuk chuan silaina kapa chu vele lini pa chuan manmo ta kapan ngalin apa po chu akap zui vele a chuta anu chuan an Naute nen lo pan vele in anni po chu akap lum vele ngal zat mayani lini chu athi lawa vangin thil thleng chu alo mu veka aril ruan atak zet chumini atang chuan lini chu phubalak chak na ina khata chemvom chu azir ta tluk tluk mayani yangan chungzong zong a hria hnu chuan lini chu chemvom zirtir du ta a ti chuan lini mit chu tuam sakin target ma a chuan avadinga lini hnena chuan a hriat na chu ring top mai turin a cha ani atira lini chuan ati thei lok lova ma se yanga fuina awang chuan chem chu a han vom ta a vanei khak takin yanga fu lo chia chia chuan a vom bur thei ta hlau mai lini chuan makati hle a yanga chu hria chian le zuala cha ka wangin a hnung lama tang chuan lungin a vom risa arin ange in yanga chuan alo man chat mai chumi zan chuan lini chuan engwanga set flu ti ming chu pu nge an ni azota yanga po chuan alo shil fe ave mai bok ti chuan lini chuan a thi chu aur tira chu thi chu anu pek ani nge nge atuka yanga chuan a rut let nan a chem chu apevi a lini po chu alom hle ave kwal vel na lama chuan yanga chem pakhat chuan amit ala hle maya akoma changa lak chua a hantum chuan a theitlat lo mai chuta yanga chuan a charbe thu soin chutia a charbe chan chu chem chu a phoi ani chuan a hnampuite chuan a omna an hria thei don wang ni ina soya chuti lai chuan set fruit leader le a thui hroide chuan yanga chu an lo la zong ve reng bok yanga chuan lini chu chemvei te azirtir chhozela chemvei dan tur dikle technique sang sang te chu zirtir bokin zantin an inzirtir thina chutiang chuan an ma ani po chu an in hnai zwal pha na sa hle trum khat chu chemvei an zir lain lini chuan yanga chu vatnain aki stop maya chutiang lam reng reng la tong ngai lo mangai na lama experience la nei lo shim shim yanga chu a thong hle engtia omtur nge ti po chu a hre thiam lova clinical hnu po chuan ala in ngai to avung vung mai ani chuti lain outlaws ho chuan linite kholam chu an ron pan ve meka khwa alo war chuan kho chunga lutin lini chu an zong ngala ma se khomi te chuan an thu ruk tla ta wangin an mulova an thin rim hrik thlak nan clown chu target a mangin silai ka zirnan te an manga zuri pakhat po chu sakor nen chuan an hnu kwal chiam mai bok chuti lain lini chuan abi ruk na hmuna tang chuan outlaws leader a chung te tha sak tu ngei chu a hmuta a thin rim lutuk chu a in sum theilo lek leka ma se 8 bola te chuan lo dang manin a himzok nan ti in an phwar bet ta ringot mai ani yanga po chuan film khur thuwa ti in a chempek po chu alak sagria ma se lini chu fing taka che in a chemte thu ruk mang chuan a kut an phwar be na chu a zai chat ta thawani chuti lain outlaws leader chuan midang mutpui tur chu alo mel kwal le meka habal de uchu adu big lo atopa ha 5 ve de uchu mu in a thlangta a ma se chu nu pasal chulo in ro ngalin za ngai sham turin angena nima sela za ngai na tel haulovin an pani chuan akap lum ngal mak mai chuta an fanu te churon chuakin outlaws leader chuan mutpui tumta a chumi ma chuan an mani bol fai phot turin akit te chu thuwa pe ani chuti lai tak chuan lini chunal taka inchein arun lang hlol maya ama zok chumut pui turati in lini chuan phubalak na hun rem changa oma be se ani chuta khomi te chuan lini a om lo ti chu an lo hre chuak ve chi a yanga bula chuan kal ngalin chanchin an vashila
chu vele yanga chuan linin phobala ka tum ti hrethiam ngalin achem le akom in charbet chu ati cheta a chuti rual che chuan a hnampui set fruit te chuan lo hrengal chatin yanga omna lam chu panan tum ve ngalani lelama lini chuan athil tum chuti hlotlina lo tum meka outlaws leader chu avapat nai zel mase kong kharo hunrual chuan silaya lo tinin outlaws leader chuan athil tum chu alo hreru reng maya ti chuan lini chu an man betani che theilawa an siam mek lai chuan yanga churun lang thutin outlaws te chu aron thathloma chuta an leader tlanchia tum chu lini chuan chemte avomin afu ta chat mai chu vele sakora tang chuan tlangalin a mai kor chu an han phel sakta a nima sela chu pa chu outlaws leader alo ne ta haulo an leader chu alo tlan bo man to ani yanga chuan ama awangin chu khwa chu aral muang to alo hle ti asia a kalbo chu atumani nima sela khomi te chu ron inlan ngalin outlaws te chu an ron inlan le ngei tur thuan soya chutia obbe ni reng chu an nin to thule lo be let ve an du thu te an soi chuan yanga po chuan khomi te chu pui ve adu ta a kalbo lawa omve ri chu athlang le ta zo kani atu ka chuan thlan pakhat chu hain chuta tang chuan man ruwa thanem tak an lai chuaka maktak main zuin reng thin runa chu sakor manga an hnu kwal pa khani in ahun masalama chuan sniper bon tak alo ne reng mai chumi zan chuan runa le yanga te chu ti in an chanchin te chu an inhril tona rona chumi swal tak ni in poi khoi thin ni ma se meche pakhat chuan chu akong zo mek chu thlak danglam sakin aje thalo tak chu akal san pha ani chu a chanchin chuan yanga chu a hne hle maya ti chuan lini chu watlo koin a chem chu apelet le a an hmaloka in be na lo thleng turatan chuan a fui ve bokani atuk zinga chuan an koral kheldar chu aron ritaral ralmaya khomi puite chuan chan hun lo siamin an khwa chu ven hi man tum ru hle chumi tum chuan yanga chu ahma sabera dengin achem chu ahum ru hle a runa po mun sang la ya chuan a sniper nen alo in ring ve ngal bok ti chuan outlaws te chu an ron thlingta a runa chu bitum masaberin a omna a chuan lon chilan tuma mase runa te lam chu ri manga wai thla in outlaws haulon na chu an ti puak zui ta daya tam tak an thi pha ani nima sela outlaws ladam ho chu in tuai tharin za nga inatel haulovin khomi puite chu an be ta mi amaya chutia an in be mub lai chuan yanga hnampui set flute te po chu an ron lang vele chia mai outlaws le khomi te an in do lain yanga chuan a hnampui te chu alo ma chon ve thunga chuta chuan a chem ve thiam zia chu langin pakhatte te chuan alo that zelani chuti lai chuan 8 ball le lini te chuan every chu tlan bo puyan lo tum meka set flute te po chuan an zui ve ngal lini chuan 8 ball chu every bi ruk pui turina ti a ma se vanduai thlak takin an ron kap fu ta hlau mai every chu outlaws te chuan an man pha ta a achap ri chu yanga chuan lo sia in a rishiat na lama chuan avakal ngala chuta chuan outlaws leader chu lo omin olsam takina thatta a mase set flute leader le a master luini bok chu ahma chona langa yani set flute leader chuan yanga chu phatsan tu ti in be a chau zuya refe in ne tok taka an in be nuwa yanga chuan athiam thil chulan tirin a master lui chu a ngonga azaya ne na achang zui ta ni chumi hnu chuan set flute dangan run lan le thwai dona wangin lini chu a kalanga I thu a shila abula chu a him lo thu soin april po chu lini kota chuan ada a lini po chuan lom takin alo pom ve mai bok ti chuan lungchim taka an in envong vong nuwa yanga chu in herin ama mangai tu le a mangai te omna khwa chu a kal san ta ni